Khai ava mangai ve te in bul kan tran mai don em miang voin hi zulai ni som thum pakhat kum sang ni som ni panga ninga ni ani tareng mai tuntum kan video tur hi ka mu phata tangin mak ka ti khop maya thlir tu le ngai thatu te pon mak in ti ve ngei kan ringa uluk dewina video hi lo thlir ta ula te chuan in ngai dan te po sei ve turin kan som chewa thil ni thei ani reng ngem tin science dana tang pon thil ni thei ani rengem ti te po kha mi thiam jok te kan omani phei chuan sei thei taula alom om le in kan ringa chuti rual chuan hetiang an lam hoi hi eng mo kan rama hian a om ve bok ni te pon an langa chung te chu atu lang zelin ke ni pon kan sei chom ve tura ngai te la a tho me tin heti rual hian hetiang video te thil thleng an en hianin rin lo mai te poi ol ve khop maya chuti rualin patling pachangin thu dikani e antia fin fiana thatok tak nian ngai te po an ta lang ani a chuwang chuan dot lo ti ngot the kha ni cheng ke lama chuan kan hre chia lo deuh hlekani eng po ni sela video hi kan thlir tlanga ti chuanin kan ngai dan te po kan sei tlang le dia tura ngai tela a thome khaile in thlir chin teng o he thil hi Hnapkhawn ania mi tam tak chuan nghavawkah Hnapkhawn atanga in siam an tia he thil hi kan lowa kan hmu ania tian thlama kala thla hei Hnapkhawn ani na chu bo tan to nghavawkah ro ala ni chia lo nin ka hria Hnapkhawn atanga in siam an ti hi ka oi takhop mai he thil ka hmu tang hian ti hian hi he tilai hian aki ni om tak ei Hnapkhawn chuan ki ni om tak an nei ve hi a oma tuna chuan a thup ani hei hi nuai lam ani awa na nu pon hnap ang chial ani ti hian ki kot la ya wa na te po hei hi nuai lam ani a tian kan thai le tanga hei a chung lam ani hei hi alu lam tur ni om tak ani ta hian aki ni om tak kha he lama zok hian nin ka hria ka chiang chia to lo wa ka hmu dan ter phei chuan aki ni om tak kha alo om a chiang khopin ka hria ta hian ti khan a video chu kan lo thlir zo ta kan hmu le kan hriat tlan ang khanin ti khan pa pakhatin video in uluk takina la a ti chuan nghavok kan ti sangha tui tak mai mizo chuan alu hian zun hin puya pa ye an te wanga an tana an pai thin khami nghavawkah khami chungchang kharon sei ni ata chuanin Hnapkhawn then chuan Hnapkhawn ti te pon an sei thina khami kha tiang hianin nghavawkah a chang thin ti chungchang kharon sei ta ni a kha ani nge ni a hriat thu te po aron sei ve ta kha nia enge in ngai dan lam chu ka hria ulova mak ka ti khop mai engponi sila chiang zo ka hredu kan omani chuan rama changte YouTube channel a khan uploada ta chuan thala tu ne na anin kom na te kha tiang khan ron da chu ani a chu lo thlir saktai la tha in kan ring ani ole engponi sila hei mitam takenan lo sei thina nghavawkah an mak khop maya tuya le khomwala hin an cheng kop theya khomwala po hin an cheng rei thei khop mai ti hi sei thina ni a keni pokan nak pan la ya lui thuam vera te kan kal thin lai khanin hemi chir dum ni lo tui po om vak lo na hmuna te na thel hnuai te po hianin nghavawk kan hmu ve chok maya mitam tak chuan na thel hnuai te nom nokara te po nghavawk hian chaw an zong ve thin an lo ti ani a heti mek lai mi thenkhat ero chuanin heng nghavawk te hi lungpui sang tak hemi tuitlin ve theina om ang sia te tin thing korong thing sang tak a koronga te po hian nghavawk an lo om ve chok thin muturan om fo ti te pon an lo sei ve tlat maya amak hle maya sanga lampang hian thing an lon thei emon chu ti karil ru ama amaro chu sanga ina thing an lon ta khi mi sei kala selo hrim boxia chuwang chuan nghavawk khi hetiang hian Hnapkhawn atangin an chang ve thin ti anan sei ta ka chuanin thil ni om ve deuh ni in kan hria lungpui sang tak ate tin thing sang tak ate sanga an lon tak u tu thi kan ringai lem lova tui luang khau taka suara te tiang kha chuan an tleng thin ti kan hria tin sanga na jong phei chuanin e tui chho zonga leude poin har sat em ti kan hria achan chu hei lengkir kan tia theng kha chuan
leng kir te po an lo ti ve thom maya luidunga tiang khanin kham chordo bung fut mai tiang khan alo om thina tui kho thla alo oma ta chon sanga tam takha khami tui kho thla khan an hlo chho ve theilova chuwang chuanin hi heng kham luidunga lo om hi leng kir tin an lo sei pha thina ni tin an soya aum ang fiu maya he tiang leng kir sang tham tak tak alo om phe chuanin a chhak lampanga hi chuan hemi sangha tha pa ngai gan ti tam tak te chu an chho thelo an om thelo tlat maya chuwang chuan hei don trial kan han tiang chiamo tiang hi an tam em thina he tiang leng kir chhak lampanga chuan ne lui kalmi te sangha chin chang threjok te chuan tiang a hianin an kal kai ve thelowa chuwang chuan leng kir tin an lo se thin an tia chuwang chuanin henga tang ringot point sangha tam tak chuanin kham hanlon ang chi te thing hanlon ang chi te lungpi hanlon kut ang chi te kha an ti theidon lo ti kha a chiang reng maya ma se tiang ani laim lungpui sang tak tak tuitlin ve the na si ate ngavok an lo om nol te thing korong sang tak taka hetiang nghavawk an lo om le tlat thin the amak khop maya mitam tak chuan heng thing sang tak taka koronga te tuitlinga aloin chekri pura an han ena ngavawk an lo om reng te an mu thina an man thin yom te pon an se tlat maya he thil mak tak ne in kan ria a karil ru tak taka chuanin Hnapkhawn atanga hetinga sanga insiam in le tangot mai chu thil ni the ni em dona mon chu le ti chu karil ru oma ani lo to pangti turin engma hanpu don tur tak tak chu kanei chuang hleilowa engpo ni cha thili chu makdeu mai makdeu tak enge hetia kan han ngaya ni thei tur kan ngai angchi ni silo ni lo tur kan ngai ni le tla si hi om ve the hian kan ria kan no pan lai hianin ti ve khang lang taila khau cher kan ti maya hi mau na tanga an siam hi ka mu to a abop amal pui anyang chu hemi hi mau chang hilania chuan abak jong kha chu atak sapa ngai ni to a chuanin a thla kha mau na ang tak hi ani bokani mau na ni hi ti taila min hnial tamin karing lo chu ka mu to thlat maya he mai ba ka hian kan huana hemi kan kom thlang tak taka hian ser kan nei thina ser fang kan ne voi kha chu ser fang ling kha enge tunlai la deuh thlangdar mal puinen khana in zom tlat maya ser khami a hlinga kha thlangdar bop pakhati na ni chu ale lam jong kha chu thlangdar pa ngai ni to a chon a thla kha ani chu kan ti dot theilo a ser na hi a ang em mai boka chu tiang chu ka mu to ni mitam tak point he tiang lampang hi in lo mu ve to tho karinga amaro chu he tiang thili chu enge a scientific takbo khan a om thein omin an sem a se om dana kha se na kha khatingin rannunga aron tangta lam ni lovin enge an se kual dang kha kan seta chelowa ting khan thil mak tak sera tange mo na atanga in siam ta anga ngai the khan alang be fo thin ni te pon an se thil mak tak mai chu ni ang poni sela han soi jui vak tu kha ka selawa ka thiam ka theina ka fin na ka sian te khan a tlin lo shima ang poni sela mitam takin in lo mu ve tang ka ita ron da chu kani a ka soita kangin rama YouTube channel a khanin he da chu ani a athla la tu ngei nen hian ko recording mumal takin an in bia anin koma khang te pokha lova ngai thlak sak turin thlir tu le ngai thatu te kan som chewa bengwan na tam tak a thlen pha nge cheu ki pon kan ring ve ni a ke lama chuan ani ang ani lo wang kha ka tingot thelowa amaro chu pa chang zetin tiang khan thu tak zetin thla a an soi zui ni a oilo ngo chia khan kan ngai san pa lo wani eng poni sela thlir tu le ngai thatu ten enge in pom dan in rin dan ti te kha an sei ve liam taula alom om le ang ole khati jong khatun tum kan video chu ni mai